Ini kan ini, dia itu kan ini. Anh bảo háo anh em, tua mu lục đi khóc mày. Ô. Cô phần thalai in ti hlim na kan han buat saya anuam thrin khop mai tun ma chuan thalak na aul sam lova du kan tia mi mit mei ven em po ngai to lova ma se tun lai chuan thalak na kan hum for to kan chevel tin reng hi a viral ul sam to em maya he video hi chu an mel po lang chuang lova tu te nge an ni ti po alang lem lova tin hanza ngoi na tur thil engma alang lem lo bok ma se ka ngai to na lo ta zel chu kan khovel mil zel hian in zir tir na te po hi kan in pek na sat angai chhodon le mai tunlai a chuan tholai te in ti thlim na program nuam tak po siam mai la kan zum zu ya kan ti thadu to manglo engwange kan ti chuan phone in kan in tin suaw to khoi ai amo atlip toy kan the dara atuak tu tan huat moi to si lo ma se du than thei chu ni se an du mi lo tur ni si hi adak ul sam to em mai ni chu wangin tholai khoi tu kan diamo thil ti ho na a khoi tu chan chang tan chuan in zir tir nen pek luk angai ta khop mai kan chita vel tin reng phone ka war vek kan tum to wangin mitam tak kan tim pha kan program hialen tu ka theitlat anom tu angin anuam lo theya an hlot len tu angin na hlot ling lo theitlat chu wangin thil hlim om le public taka dak thu lem lo in ti hlim na kan nei hi chuan phone a thla lo la lo tur le lo la an lo om ani fo point mun danga suan dak lo tur te status of mang khang lo tur ten kan in zotira kan in khil molangai ta ni ani lo chuan thil hlim om tak hanin ti tir do ni la fel tak te po hian an ti thadu mang to tat thrin lo an ti ma viral lau rang rangin an oma ke ni line lo lak fulo lau rang rangin kan om ve boka hi chu kan in zio teu that angai ni kan chet level tam tak hi chu nakin zela po en le tan da that tu om line than khate ro hi chu a huna nui liam mai chi nakin zela en le tu da khang ngai to chuang lo da lo tur ni jok hial a huna ral hal mai tur hi kan thlir thiama kan in control zelo chuan kan phone hian all sam takin mi tenun kan ti khriam zung zel don ania mi pa pathum le mai chia pakhat kan ne kan u naw hi chuan ke ma po hi mi pa kan ne chuan chiang mai mi son veng thanga kan mi then khat chuan avan zam om ve ava khong ai thak ve atong buai vek mai avan noi ti tok te po anom tho mai khoi video ma chong ka sei toin ka khria le khabu ziak kan chiat lem to ai ena en theila ma kan tuan na sa chu wangin kan thil thir dan hi akal khat em maya nui mi alova film thu tho te hi thang thak te zinga hian kha thiam lo an tam to em maya kan ti le kan tong kam che kwal dan a zira he pa chu film thu du ve le mai mo ti kha mai thei to lo nui de huwa le pa pakhat po kha ti khang lo chuan an sei zong atak emo ti zel to kan tam to khop mai heng te hiang wang nge ti tai la a chan na tam tak online le khabu kan chiat lem ta mi article ngai nom deuh te kan chiat lema mi thu le hla fing tak ren lo da ya min kwal lu pui dai thui nang te kha tiang chi te kha kan chiat tam ta lova chu wangin kan thuak he in soi lova a that chia chu chuan thil khret thiam mai thei do na an nui khang lo phei chuan fiam thun soi ni ti po kha thiam to lo mi khring hem te em mai ni ngai to non hlek pe to lo an muang anga pom hal YouTube video atak ngel po a video en lova a thumbnail atanga comment pe hal top thalak mga bum mai thei kan tam to zia te hi kan tron deuh chu ngai ni